pasal tha sang kunga bung som ni pariat na ziak tu em lu sei palian zol sang lal ngura chuan ni e lal fapa I thutlung na kan ngak reng ania chuti rualin hei zan hun kan manglo thei lova ngai tu na fim man hun ala ni e kan nor hau lo chenia aron ti velea sanga po aron hoi chuak ve ta a amit mengero nel om na renga nei lo a thohoka eng poni se hei kaunau pa ruang hi thaliam phot ka duani ati chuaka kel khumlal le zol sang lal hian sang lian a chan chin hi mi te ka atangin an lo hre ve nual to a sanga chu an tor pui ve hle a amala chu angoi ngal mai si sang lian a ruang bula chuan a thu ra na han biang mai po a hu phur om to hle ani te konga te ho chuan sang lian a ruang chu an ti fa ya melma te puan thaber ber te khomin an tuama mun hluilal fapa chuan au nau pa ruang a thut chil tak tlata chuan pasal tha le lal te chuan lungbing lal suak linga te le lal dang tlan khom ho chu lal tuala chuan an lo thin thit tir thapa lungbing lal chu azam lo hle mai lu sei lal pani te chu han mel khai khain lu sei ho enga muanga kan om lai min ron pe chiam mai nge moin ni le tharum chuan min hne ni ma na ma se kan tlom ngai hau lovang atia chu thil me chuan zol sang pasal tha te atiter at mai le zol sang lal ngur ron cha chuak phutin suak ling chu a tham tho lopa mai in sia tha min amela iu nau pa lam zol lal suak zapa vakhan muanga kan om lai engwanga min ron run chiam nge ani lu sei mi sang te hian chu tiangin poi soilo kan nuai ngot ngai lo chuwa chapa thu phuka phak in lo shalo zong nge moni heti te amin lo la tong khum ni ti pa chuan abeng le thuai maya an thu hriat chu makan ti tlang hle lungbing lal hian lam zol pasal tha ten zol sang khua an run ti re ngan lo helo chung thu a hriat me chuan a thu kun talapa au pa te hoan mel kuala o siam shek shok chuan enga nge chu tiang thu chu ama khan min hril lo ni tuna zong khua kan tlai zota ani tur angani zota veke kun ngal chuan atia tisual masatu lama alo tang chu hre omati hle ma se soita kang khan tuna zong khua tlai ta ani pasal tha khuang lian te ho chuan tlangwal ho chu zanria an buat saitir ta hloma lungbing nula ho po an mang tang kai hle a pasal tha than lian le te konga chuan sanga chu an kal san lo lungbing lal in chunga chuan an thut pui renga sanga ril ru tur hi an don pui phatla tani sanga la chuan tong zai re nga rel lo amel nga ya mel wanga a unawa avon tak hi lalfapa ani ti asian ma a engkima ama vuan tlat tu kha ani si mun hluyan omlaya an fiam thu te kha mitla achama a thohok hok mai lalfapa hi a ipik e mani dem vak the po ni lo kel khumlal le zol sang lal te po lungbing lal in chunga chuan an ron lut le to a ma a he lal ina lo cheng te chu an nek chua kan i deuh ber to lal nu le an fa te po mi puizinga chuan an om ve a hetiang din hmuna ding thei an ni ti in hrengreng ma se a hun in a ron thlen chiu ta ka chuan om thiam haran ti ve hle chuani chu zan chulu seifa te tan ne na chan na zan ma ni se lunglo ma kim thei lo in do na hi an ramri kham chin anei lova angong chua hi arab thla ka fasha tam taka siama chen na in nei lo tam taka nom pha chu mai ani lo khoram enge moza aom pha bok thina pasal tha nun na chan tam taka noma ming that hlo le ne na nia ro pui berero lalte an ni dai thung thin sang ku nga chuan engma re nga elo te ko nga chuan ati lui viu na
aril ru chuan a hruai ani bere zol sang te kel khum khua te le mun hlui kho tlangwal te chuan mel malam chu an venga chetlak tum le ko mo bol po an om lo lungbing lal le upa te po zanria tur an hlui ve boka mani kho chu nge ya chep taka omero omdan thiam har takani nge yang le tlangwal ho la chuan an thian te an chan ve nual sinen mel malam tlangwal te chu an dim hau lo thunga tlema han ngeng fal de chu an rile chor mai zela chu zan meu zong mel malam tan zan nuam takani hau lo lal sai to na chuan sang ku nga chu han melin lal fapa hanin thing har deuh te khai hei tlangwal ho hian an thlir reng chenia tuna zong mel ma te zong kan tu dol zo ta lim takama ni kholam pan chia kan ma bak ta e chuti rual chuan kan mel ma man tak te chung thu hi kan re langa yani aron ti chuak ta chu thil ti ma mo ni sia sanga po aron hoi chuak ve ta abula te konga le pasal tha than liana an thu ve reng boka sanga chuan o a han thiana khai pu te u min hre thiam sham te u khai ka u nau pa ka chana ka lo zuaw de u la ni min hre thiam sham te u tuna zong ka zia e aron ti chuak ve ta te konga le than liana po an tho huai to lalngura chuan o a han thiana kan suak zapa wa wangin kan buena thuita tumlo chen kan kalta ani sia upa ho po khan in ngai dan soi hre hau lo ula hei lungbing khua hi engtia ti ching aniang mel malam lal panila kan la kol sia kan chimi bar maidonam niang aron tirum ta la lal sai to na po chuan upalam khan in ngai dan han soi teu pasal tha te po kha in thu kan ngai chang ania tin zol sang lal thu chu aron thual saka mi than kha chuan chimi baran duwa than khatero chuan an lal te po zu asak an du lo thung an hun tonin azir miu sia pasal tha te po chuan chimi mai du an tam jok ti hiala ngai dan an soi liam nu chuan ranga chuan heti hian thu aron chak chuak ve ta thunga in thu chu kan hial hau lo amai ro chu han ngai tua chiangila hetia heng khua zong kan chimi hian kan ril ru adam deuh mai thei ma se an vua wang lalte an ron lian vele thei boka an thin lung kan hne ani lo chuan ne na tluan tling ani don chuang hau lo mai an thin lung zok hi neila kan lalte hian a tul le chia la mai se a tha zo kangem han chimi barila kan unaw le kan thian boral ta te hi an ron nung le in an ron dam le angem ti hi ngai tua thamatlinga ma se ni e phubalang nan khua hi chu hal mai la poiti na reng ka nei lo thile daran nei ang kha khom ma sang cheu ral thuam om ang nen khan o ati chuak ve ta laltele pasal tha te po chuan sangan thu adon thuin angai tua kim hle ti an hriat chuan makan ti hle mai an thin rim na po adai deuh ti hiala ma se an thian mithi kholama liam te an ngai tua chua chuan an thin lung thin rim na mai pui chu chem alina oma pasal tha te le tlangwal ho chu an chuak ta reilo te chuan khua chu akang ta hlua mai le kho chunga nu naw le tarlam te chuan hlim taka an tual chai na kang ta hlua mai chuan thira an lung zonga chengei mai ma se thil ni na tak hre pha hre kim tu te chuan an chan to kani ti an hailo Peter then khat te chuan an kho kang ta chu an lo tra ve liam hlom boka nie a om ve re ngani an ro hlu nei te chu sak an ni boxi an tan zong lungai na thua enge moza hian atlak buang nge si ani lungbing lal suak ling chuan a kho kang ta chu a thlir vunga ti theya nei der boxi lo ril runa tak chuan a ui pui tui lian thlir tangota tuna zong in chirin om ziare nga nei to si lo a kho then om lal ta chu a ho hlur to mai ani
tuna zong khua ti a soi tlak po anei to lo wa cha chu ani zanrian han kil chu sanga chuan a ming le khian a bara lungbing lal luka atang chuan khokang khuvut vut chu a thira in rum nek na in do na hian ra tha a chu a lo zia chu a chun ngun kher mai mei thai tam takan siama minu le pa te mit tui tam taka ko chuaka ma sen du reng wanga an chou chu ani miu lovani kho chunga chuan lal in tiamin in li chawan zuwa ei rel nan le nu nau ho khal khom nan an du ve bokani lu sei vok tal hun muam da tum ni velin apel tong ti vela chuan khomi puila dam te chulal muala an khal khom ta hloma ko mo bol fal tu mala an om ngam lo tlangwal ho chuan mei cher nen mun tin chu silai kengin an veng veka lungbing lam tan chuan bom che pakhung nen adang lam na om kher lofang lal sai to na chu aron ding chuaka mi pui lam han hoi chuan het hian thu aron soita lungbing khua teu in chunga thil thleng hi kan tum wang reng le du dan ani bi khau lova in lal ta thil ti dik lo wang ani du chuan in vaya chimi thei cheu kan nia nima sela lu sei lal ta hian nu naw le kum upa ta chunga kut kan thak mai ngai lo an nun dan le khosak danin azir viawa min chau chuak te ani ngot lo chuan hei hi shereng ula ko mo bol tu ma om suang cheu zanin hi heta kan ria kanga in om zel dan tur po kan rel nga lang in lalta chung thu po kan rel ngal don ani sang fi ara ta a han ti chuan tu ma phun zui pon om lo chumi hnu chuan an riana tur lama an khal lut ta a an sheom thu po an soi ngam meu lovani chuti rualin mel malam za ngai na awanga nung dama la oman ni ti chu an thra chiang hle mai si mel malam lalte po chu an nu pui fanau te nen mi pui zinga an khal tel ve daya zol sang le apui tu khua te chuan lungbing lal in churo rel nan an hmang don ani zol sang lal chu o a han thiana vaibel han fop ka chung chuan hei mel malam chu pasal tha te le tlangwal te zara kan hne ta zol sang khua hian min puina hi engtika ma kan hil ngai lovang zol sang lal hian in chunga lom thu ka soitak mevani chuti rual chuan hei mel malam lal pani kan la kola tin ralak thil kan nei nual mai bok nen in sem dan tur hi kan ngai tu anga ya kan tlangwal ram ta na nun hlan ta te chungchang po rel ho ni se lal te chungchang po so kan soi ho anga ya ni tu ma in sum lovin kan ngai dan theu i soi te angu ati chuaka heti lai hian an tlangwal boral ta te in pakhata an zal ria pasal tha te po an ngoi thapa an bo ruak arit veri hle zongani khua wanga ron kalta emoti mai tur hian ia chuta lal sai to na chuan eng ti zia vung vung nge ni pasal tha te u in zara hei hne na la kan chang la ni hindu ang zong khan han soi tapo cheu khoi nge bela an lal zu bel kha han lang thate ne na no choi te angu khoi nge ni a bong bong kan bong hut anga ti nia ke zong takren run hi ka thiam zong po ni lo zanin chu tu mit mei ma ka veng don hek lo kari kin kari bul mai don ani nui hui chung chuan a ron ti ya bo ruak po ati zang khai na ro e pasal tha te le tlangwal te po an nui tha loma ring takero chuan an nui ngam bik lo pasal tha khuang le na chuan khoi nge parin kai lem lo hi kan thasik mau chang pu avei khut teng lalten remin ti chuan lama hla tham ema kan ta na nun hlan tu tlangwal tlom ngai te ruang hi mun thalaya zing lama zal mai la an mani kan zana le choi moinan thlan khare motalin ti hi kala du fana kan silai le ralak thil dang hi chu lalte kuta kada e keizong mel malam lalte hi chu khua an nei tha po ani to chuang lova ti hian lo se pa wa ve mai se kati
aron tia midang po chuan an lo pompui ve clear a ngai danan han soitlang hloma mel malam lalte tan po ron erlet le chu a hau tak hle to dona nun mai chu tha an ti ani an hu khara chuan sanga chuan heti hian aron soita a kan lalte khan min lo hrethiam se ka ngai dan kan soi ve lo ka nge ngai dan soi kan phal bu kan ilom ni kel khum lal le zol sang lal mel pa chuan aron tia lal sai to na chuan lal fa pa han soi tak te khai in sum hausu ahun lai ani hi aron ti chuak mai renga sangku nga po chuan o a han thiana ti hian aron tong chuak ta ti hian zol sang nek tu ho chu kan hne ta veka thi sen tam tak luang hi a thlon lova kan hne ta khua te hian zol sang lal hne na chia kum tinin ron chung se aza ture ro lalten an hrethiam jok nge yanga chuti chuan lian ngam lo le ron nek ngam lovin an om jok anga heti maya kalsan lengot ai chuan an ngong kol tiritila an dua an ponga min chawa min zuama an duan mualom mole han se zol chuangot zong kalayan tinadon tlat aron tia kel khum lal le zol sang lal po anin mel tar mai mun hlui lal fa pa ni ta thu chu tha an ti hle mai zol sang khua an halwanga thil kal zel ani si a lal ngur chuan khamo lal fa pa zong in ngai tu na thui taka mangani tha ka ti zong takani lim mel pu chung chuan aron ti chuaka kel khum lal po in tha ati thu aron soi chuak ve ngal zata pasal tha ho po an lo bu ngat mai zan lai ani ya zan re takani a mal takayan na chu tu thla po chu min a hlia zau renga sanga chu amu hil thei hau lo mai sang liana chana alom nu bula khan eng tin tak soi fi ang mo ama ta na nun na a hlan nge khani si pona chuakin thing khon bula chuan ngoi rengin a dinga chongpui mu le hlan po anga khlel hle a eng tin tak lo omang mo tuna zong anu bula kel khum khua a aom to nge yanga apa palai tirta kha an soi zui ve nge ina ringa chuti rual chuan aril rubuk tu anga ta hle mai chu ni lalfat pa ani tak china hian mani hian atla rang thei tamang lova let le po ni se pasal tha than lian ate hian chuti main an thla thlam hak lovang apa zahleya angai tu chuaka adam choze langem nge aniam tel lang ti la hriat anei der silo apa mun hlui lal ru ma chu a chang chu na hole aviu thina nima sela khati taka anzon thu a hriat khan han dem vakchi ni in a hrele silo zan lam moi tu te chu thlir reng ma se a mu hau lo kom tlak lo ber a suang tu ana a koma suang tu ana hi zong kan du thu hian kan kai her kual mai thina ma se hlut na tam takero anei ve thung din mun chedeu le rabit leu te tan in hnem na that tak ani thin si ranga hnung lama chuan o han thian ri hi a oma chumi hnu chuan pasal tha than lian a churon tong chuakin lalfa pa reilo te tal chin tu mang miang naktuk lama kan chaw lu tu ka nge nileng in kan ha in thapui te meu kan chua sia aron ti chuak ta a engtik lain nge pasal tha than lian a chu aron chua ve ti a hre hau lo ani hi zong amu te hi a ngar mu ta ni nge yang lalfa palim thla ang mai hian azui zel zong ani an lal thu pek mu ani a hna hlena tum hle a hlen lo zong in atuar nge yang ti po a in hre chiang via vani ranga chuan khai pasal tha vamu hadam te khai zunram kathiar ka hoi kual satlia mai ani e va hadam te khai karon lu le thuai do ne ti na changa ma se pasal tha than lian chu akal mai lo ngoi rengin pachuau sual laklo ang main alading ran thunga ranga chuan chuti main alu san don lo ti a hria
ngoi rengin midang ti har hlau tak chung chuan thom dim takin aluta amu zui nga la anung maya chuan pasal tha than lian apo aron lut zui ve ngal zat mai ngoi reng chuan an mumeng kar mai chuan ni khua var fel chuan tlangwal enge moza chu thlan lai turin an chuak nga la sang kung apo kalve du viu ma se lalfa pa ani miaw awang le mun hlui lal ai o ani awangin lalte bula chuan aom ve angai tlatani zol sang lal chuan vaibel han pakhlui pa chuan hei in kalsan zeng zung tur la kan ni leilova zol sang kan thlen huna silai le ro thil hi in sem tlang mai la in pom zong ani em tuna hei han lek tur la kan hai chamani silo aron ti chuak ta phong maya kel khumlal po chuan asam khai jok phia nang kati kapom zong takani mel malam lalte chung thu hi irel tong umiang sanga lalfa pa ini ya mun hlui ai oini chu wang chun in kil toi hlek suang che I thu kan ngai chang ve reng ani ti riala ti in mak ba fui tak chuan a fuya pasal tha than lian a po alo bu ve ngat ngat mai sanga chu amel rana akhivei suka upa pakhat chu ron tong chuakin lalpa kan kel khum lal hian mel malam lal te hi han vau chim sela nangin han tui ni la rum takin mun hlui lal fa pa hian ron khar se an ron pong le ngamin karing hau lo kati aron ti chuak vei khuta tha an ti tlang hle ani reilo de nuwa chuan tlangwal te chuan mel malam lal te chu an ron hruai lu ta an lo ruam man ang tak chuan an han vau ta tak tak mai chu lungbing lalpo mi ta khap ngam or chawani chimi vek ai chuan kumtina zol sang lal hne na chia pek chu an thlang ta zoka akowarit hle don ti hrema se pialral pangot ai chuan hathikul po in nunan tum don chuani ani renga van vom khua kai zong an la zuam lo e mani tuna zong zol sang lal thu nei na azau sot don ta chuani chuti rual chuan lalngur a chuan ama apum bil atum ozong lo ama puitu lalte hi asem veze langti chu athutluk na chuani mun hlui lalpo om hle hle theimiu heklo au pa ten chuan zol sang khua puiturin an chuak ta khani a tlangwal tam zokin buan phura chu chu eitur nei lo te tan an ken sakani lal ru maril ru tak chuan sanga tenu fa in eituran nei lovang ti a hlau e mani chuti rualin kha chen azon a thian pa thang hemanun na hialin ator pha tak ma na athin lung lu atu tun thlenga athin lunga thi theilo chen pui kha ral kuta aboral nge ti a hresi lo nu pui nei in fa te hial nei to ma se voi khatal chu mu le achak e mani achak na chuan phur na le hu phur na akeng tela in thiam lo nei na zuya achang le a in thiam chop le si thin athin lung om dan hi soi maya fi chi ani lo labuai ai hian abuai zok fe ang ti chu a upa te chuan an hre chiang hle ani pial le om to lova angai a mangai em nasa taka azon beidong taka anun siam tu kha ani a mangai masa chu voi khatal mule se athin lungrum na salutuk po adam deu ma na le zol sang khuan thlengta zol sang lal nu le upa ho chuan an lo lom hle a sang ku nga pa ani ti an hre to boka chu lo renga tlangwal hovin an ei tur tam tham tak an lo phur an han mu chuan an tha amuang huai mai le lal nu le upa te chuan an ngal tha ha dom nan lal zu pui tui thum engka mai chu an lo chopa mun hlui lal chuan tama in lo han hoi wangin lal nu chu mela heti hian ron tong chuak ta lal nu in khuain hetiang din munin thleng hi kan tor pui tak zet chewani hei bu tlem kan tlangwal ten an ron phura
kan hodona in tlangwalten min zui se a aya thanem zok an ron phur ho tur la ni in wang khua hei chen ka fapa in lo en kola in chunga lom thu ka soi tak mewani khoi nge remin ti chuan ka fapa te in chukat lo ve du e akang zinga tel ve em ti in a thinlung chu a phor tamai renga lalnu chuan lalpa kha itlangwal tam tak le I fapa ralbo turin iron tir toa bula hei in ron thlen nem na ro e zol sang khua hian in chunga lom thu kan soi tak mewani hoi than sei te in chu kang la lo ve bol punen liam en kolinan buai hle ani upadara kha na zu khruai thei nge yang cheu ti in upadara chu lalnu chuan an mel rala upadara po aron ding chuak rang hle mai lalrumala apur viu towa a upa te pani chen pui she phak chin te chuan an zui ngal zata than sei ni ta te in lam chu an pan ta ngal zata mun hlui upa chuan an lalmel zau pa chuan lalpa in sum deu la o nui mi lo chuan atia lalruma po bu ngat mai than sei te in an thleng thata upadara chuan o a han thiana anung chia chuan mun hlui lal chu aron pen ve me ka than sei chuan zahleya hliam alo buai pui lai takania o thian ri ria aron hoi chuak chia chule kha chen a thin lung buk tu le midang reng mel theilo wasiam tu chu aron muta chat mai le mun hlui lal ruma point chen pui a mu chu amur hian amur chua ya khodang re nga hoi theilo chen pui ti pa chuan dom tur azong tarui mai le a o chu aloi de ru hian a ria ta thin lungin nun hlui afang kual nga zuta khuanu rem ruwa ta vuina tur zon mai lo zong an tan po thil harsa vani ruwa em than sei lain a mingaron ko tu chu mit khap le lo hian a lo thira khuwa wangaron kalta emoti mai tur hian ni renga rol lai di chun le zuwa halwanga bo ta wang han mu zong tu hian nge han tur thiam reng ang ni mangai na hi amaka amide ana a ngak tu ta na reya beisei tlat tu tan in nga na ni sia tuna zong in lung du tak te ka ra mangai na kha nun hluya chang zo ta a in du tak sia kha chen sakmel ton lo na chuan kara nok tam takasiam ta thung si lalruma po apa a huan na chu athin phu chuan ron phu chua pui ma se tuna zong pheng phekua atlai zo ta pasal tha za hleya chuan chen pui tiaron ko tu chu alo mel uluk hle a an mit menga tang ringot po chuan thil omzia hai chi ni heklo ain let ve ta thaka upadara chuan thil hre thiam takin hei kan mun hluilal hian aron mudu che ni e kha za hlei iwa that om ve hei midang ho hi an in laman pan thei ta ni mo a han ti zunga than sei chen pui ni bok chuan lalmeu chuan kainan chuan kan vatnok vele pu te u khodang lallaka poisoi kan nei ta em ni le thei to ka pa ngai tum chuan a han ti chuaka athin lungdik tak chuan lalruma oma beya tra vong chu achak le zongani ma se an hun ton hian zirmiau heklo le mun hlui upa to ka chuan chehei poyani chen pui eng pui mai khoi lo ve poina satak po khoi tum la mun hlui lam kher chuan thi tha in kan humang che taka bong mual kan chua sana khothar kan kai po thang khat lian zetani ve ta sin thin lai mu hnu I kai tho na sange mai dam taka kan in tong le chu kan lom na avana saem khuanu zangai na kan dong molani hi mole ring vak lo thin lung chia ti hriat takhian aron ti chuak ta chen pui chuan thut na tur alo ko mu zunga a che chu a khorvel vekani bermai mun hlui lal rumala muam tru ni na dang der mai chu ni e thu mor mu na tur awang em la takani chen pui
than sei lo ni ta chu a han mel le wang thina a thove le hok thin upato ka chuan lal om dan chu a hrethiam hle a ama chu atong chuak ta char zo ka lal ruma ero men reng chungin engma a mulo ti ila chen pui zong a mutro ka ni bere sang ku ngate ho tur chuan sang lian a thlan atlowa amel wanga katani nu ni hlana lungai su ilom nu chu kalo en kol emang nakina inhena muangin kalaron sol ve ang ti ina phun sapa hoikir to lo chuan kalzai arel ve ta lungbing le khodang lal an hne tak te po thudel kil nein an liam san ta an kowari thlom hle don chuani pasal tha ka moya ten ma an ruaya lalte an telawang chuan an kalchak te chiam lova ni in nu thoi zual boi khu a chen velang ti chuan a ma an ria buk chu an thleng ta ranan hlawam to lem lo boka chuta zan hun man chu an du tlang ta sala are pinan langa aviawa lungbing lam sial kha kong laka thuk phuma an tal sak khani an ipa an akpuar la hloma fai sala an ak thur mai boka an hlim tlang kher mai an silai man la chu lal le upa te bu ka chuan a ther hian a ther fur maya zol sang lal le kel khum lal po fiam thu nen tlangwal te ti phur turin an ri vei lang renga upa te la fiam thu thoin an ri le lu mai ani upa pakhat chuan tlangwal then khat te chu lungbing lal pa bel pathum zetalo putir chu ni in chu bu ka an han hunga don fungan ban seka an thum le huk thin chu ani zan thu man thang le chuan zol sang an lut phato nge in an in ring ani zana chuan buk lian tak tuala chuan meipuyan chep hlua ti sang an vora then khatero chuan an bu an la seng lo nen lo laman ngai tu hle to ani nima se heti lai hian zol sang lal nu le au pa ten ral ram kal te lo chu khongak nula le tlangwal te an kan tir ol lova muanga an omna na thi huama an ta na ram mu te an sia pasal tha ka moya chuan lalngur han mel wang pa chuan lalpa kan thang dewa khuan pumpela omasin chuta kan kalzongin zan ni na kan khuwa kan thlen man karing lungbing putar pakhat khan min sila ma se lalwan thangaram chung dailua pelle angai thung dona aron ti chuaka chu thil chuan an benga vertlang hle mai lal sai to na chuan chu takani chuan zo mai ava thom vele van thanga khuwa te poin min thathiam nge yang chumo aron tia lalngura po chuan alo tui ni ve thuaya chu ti lai tak chuan pasal tha than lian a chuan lalteu min lo thathiam ula tun lai chu ral dan khuwa nen buaina an nei ani oma ral dan lam hi an lal fa pa thang chua pa ina hova ral do mi som thum lai a cher hriama chung ho chuan ral dan nek thin tu kholi lai an ne to ni ome an ral beida na fing hle a ne thei khuwa an la om lo ral dan lam hian kholi an ne to a tuma an la in san ve lo lal fa paral rel thiam zia le an tran ho thiam dan chu muto te soidanin ne thean ni lo ti hialin an soyani aron ti chuaka lalngur chuan chuti chu an ral beilai mu an wachak om vele zirbel tur kan nei le kan tlangwal ten han zirbel vezel sela a thaphian ang a aron tia mitin chuan ral dan kholam ral beidan an muchak zek hlom chu ni chu zana chuan pumpel lamakal tur chuan thu an titlu tange ya ral dan lam ral bei muta mielin an ti ani zan rei tak ma chuan mutzayan rela malam huna kong thui tak an kal le don ani sia zan lai ar khuan hun thlen ma deuh chuan an ria buk chak thing tang tliak ri raka chuan sang kunga pasal tha than lian ale te konga chu an tho chuak nga la
midang ti har hlau takin ipte puile silai nen thom dim takin an chuak ta a sapui ani lo ngat chuan mel malam an ni thei tlatani an mei che lo la alve teng chu an han vur thangal zata thom chu uluk taka an ngai thlak po in hriat tur om zui mi lo sapui han ti don se sa an re pa zenga ni si lo phim khur tak chuan an in mel kual tha ma thom chu an han nga wang nu po in engma hriat tur om ta mi lo rangku nga chuan a soi chuak lo na mihring thom ni ber hian a hria than lian a po in chu tiang chia chuan a hria ni in ring taka muam da vel an thut nu po in thom dang engma an hre zui ta lo rangku nga chuan sa zu thom mai ani ange imule to zo kang u ati chuak ta a buka chuan an lut zui ta a heti lai me khian ral dan thang chua pa in mei khu a mu khan anaw te chu chian turin zan tira alo tir dai to ni zanri an ki lai tele an ti zong an hreman veka anin sa seng turin thingtang an rapal mai chawani ral dan hlai parwal an ti te hi khothim zanthim noya po engkim mu a hre thei tura uluk taka tuai hriam an ni mi in ring lo lai an thong thut ngai lova an ho tu pa du dan ani hek lo an run tur khuate an thot lo nge thin hei takhi an dang lam na ni ne lo le tol san an la nei mi lo bok an ho tu pa hian atlang wal te hi a cher hriam ema an ral be dan po mak le pui takani zing khuwa war ma dai chuan tlangwal te chu tho nga lim tuk chuan an buat sai mola ni chi paron lor ti chuan an pe chun zom chu ani ngal maya lalle upa te po ron thovin meiluman nung puak fara lama hladeu bok nen tuk chuan an buat saya changel na hlai pui an pha po phak hloma bu changruman ron khor khuvung vunga alaya sesa an han bun vum thura mau thei chuan satui chu an thli khuvung vunga lal sai to na chuan han hoi vual pa chuan tu ma khaman mo hau su lai pong nuai zok thelol khopin bar tura ni nga ye malama engin nge min muak ti reng kan thesi lo tram dewa ma chon ai chuan puar el ewa ma chon anuam zok nga ye atia mau thei a satui hang popha chu shop bokal ral khopin a han lem rikhula lalte hluilamin cho an han bar nu chuan tlangwal lampo a kolai no an ni boka an mazon an huiliam zung mai chuan ni pasal tha khuanga chuan satui hang han lem rikhul pa chuan puar el ewa ei mai tur la ni cha chhun ti mai kalpa baranga ya tikhan lai pong thelol khopin barila adai reidu aron ti chuaka an tlang hle mai le ni e tlangwal te hian a hming le khian an bar thin choka chu hrenengin ama po a thurei lui reng ani tuk thuan bar zo chuan ngopuya mu ta emo ti tur khopin vaibel an han pak tak takale damman hi a om hlia hlinan hriani buanga mi phok tak chuan hetiang reng ta chuan dam hi kantan enge hreom na haron ti chuak vei khuta an vai chuan an nui ta lal sai to na chuan alo hria alom zong takani chuta tlangwal han soi thalete I thu han che dan chu kalom zong takla ania nui huwa chung chuan atia buanga phur phengla chuan a hma aya ring zok main satuinan puar taka tuk chuan mar panga han bar chuan dam hi katan enge hreomna an ti chuak lea nui ringam manglo ho po an mui an zumpu put mai chuani moi to kan thut nu chuan pasal tha ka moya chuan ma a ruai ta kalan han rem le ta lo fing som chuang zetan kal le chuan ma ruai tu pasal tha ka moya ading ta chat mai le pasal tha khuanga le than lian ate po an ron thleng ve nga la an malaman han thlek chiang chu le
bu kalau in zar thua maya sarep rim anam vung boka bu ngak pani chuan muwa anni po chuan an ron mu ve tho boka enga vakan ngai mel lo le nga la pasal tha ka moya chuan han thlek wang pa in kan kalna tur ko ngani sia em kan tilo tura nga yang ukhuang lai orate ne ni zukfin phot mai te ang u ati chuak ta an thlang chu tum lui hi ani to maya a kamvel chu athel hun mai boka phim khur takin buk lampan chuan ke an septa buk ngak tu te po chuan an lo mu renga man ruwa pon lek lem lo an lo thlir satlia mayani buk an han en chuan mitam tham takriana tia riat viu sia an thlen don nai chuan pasal tha ka moya chuan o a han thian khara chu vele buk ngak tu pakhat jok chuan lo chol hadam ro zol sang le kel khum mun hlui lam te in niang mo kan ho tu pa hovin kan thanga mong pui van thanga khotlang wal ho nen kan in ep meka tuk chuan kan bar to a anin pomchil tre pang lalte po kha ko ula lo hadam te u zang khai tak chu na ti chuak ta a pasal tha khuang a chuan che hei engtin nge min riat zoka khoilam mi te a tu khua te nge in ni mak ti tak chu na ti ya tlangwal pakhat jok chuan raldan hlai barwal kan ni e kan lal fapa thangki ma howa rammu kan ni lungbing in he dan zong po kan hreto e pu te u tuna in kaltlang chuan ngen musur in dong ve thei tlata kan lal fapa in mel malam kan chimi ma chu bu kalo omri turin adu chawani aron ti ta pasal tha khuang lian ate chuan makan ti kher mai pasal tha than lian ate chu a hui lo lava anni po lal te nen chuan an ron lang ve ta chuti lai tak chuan an thlang lam tum lui bula tang chuan silai apuak tatak takale pui takani hanrin dan mai chuan ral dan wal zong an tlu zo mayang ti tur hiani pasal tha ka moya buk thlir thuak chuan silai in tung som thum chuang amuwa ral dan tlangwal hne na chuan enge thilom zia in ho tu pa chuan silai nen mong pui lam a beidon na nge a aviu nge nia a hlaulo ve shim aron ti ha maya phung mu hi a angma zo chuta ral dan tlangwal chuan pu teu lo thlir top mai teu ti zong chuan a changa chuti lai tak chuan an thlang mun zol china tang chuan tlangwal pian thiam tak samzial hau lo thang chua diar khim chu shat vun char pho kengin aron chuaka nau teu tu na le ati chuan abula chuan phokeng vek mi som thum lai tur an ron chuaka an ron in rem fel ngal thlara thang chua pa bula tang chuan othum deuh hiaron chuaka mel ma teu in pe mai ro in silaya puale zongin kan ron chimi vekang cheu aron tia anin rem phui khapa ho chung chuan malaman panta anin rem thiam ngei mai ngen mulu na tur chu an pho chuan adang hne don hle ti thlir tu te chuan an hra thiam mai renga chuta mel malam silai chu an puak le ta tak mai chu chap pui patero lai ang mai hianita chuti rualin raldan hlai barwal an ding hau lo an pho lalek farin mel malaman pantamiel miela chuta le an pho an kau zewa thalfang enge moza aron thok chuang nga la mel malaman treteng tung mai le chutiang chuan an han ti ta zau zawa mel malaman hekta hok mai le silai solai an treteng tung maya mel malam tom na mau tlon ni vela an thlen ma chuan an ding data an ho tu pa chuan ring fia tak hian pani zelin in koprule chimi bartur aron ti rual chuan pani zela in veng ton chung chuan an ron zuang chuak nga la mi som vel chuan an thal ngul kuain mel ma ho an lo sai miela zuang chuak ta te chuan an pho chu rem takin an hnung puak ngal zata mel malam pan chuan kol hnam nen an ritamiel miel mai le
an ho tu paral be han thiam zia chu akut ding lamin ko na ma kenga akut veilamin sheite ahum boka panga velin borma se an zoi ngal noklom mai abul maya ding palian zat chuan atal tum lian fe hi ahuma ari khianari miela chu palian zat chu ral tal tuma anti mai chuani rangku ngate ho chuan an thlir thapa lalngura chuan raldan hlai barual ni om reng an ni khua an vana saem khupui taltum keng khuan saibunga puzo ngatang kati vaibel han pakhlui pa chuan atia midang ho chuan chillem na chang po an hrelo chuani han hidai dukin an lo thlir tamai chuani lal sai to na chuan an vana savele kan ma chua ka ka du lo top mai kati a han ti chuan te ko nga chuan ka hu phur haulo ati chang ve ra ta chuti rual chuan melma an ni ang ti chu an lau ve ti tho mai melma lam zinga an ho tu ni beralang chuan thang chua pa chu aron pan zata thangki ma po aron in herrem ngal thuaya raldan hlai ba chuan melma pa chu en pain suak liana midoi zaphi aron thok chuang ngam na nge alu kala thowang ka in ring me mo a han tia mong pui pasal tha chu ameng zim sot le a thang chua pa la chuan tham lo ti hriat takhian sangar mai laka lai ba hian ka che don chuan ti pa in a hnung puak a pho chuada a kol hnam po le a vom burin a kut veilam chau chuan hreite a kenga adin dan en reng chuan a in ring tok ti hi a hriat hle ani chuti taka tham lo chu abula ding mel ma pa ati thin rim kher mai rang takaron che chuak thutin amilulak chem chu thang chua pa ngong zona aron vai fuwa maya thang chua pa chu lo thing thi thutin a chon tha alo chat ngat thunga mel ma pa chu ading thei ta hau lo achang el na nei lo tluk ta dupa chuta thang chua pa chuan vapan nai mai du lovin abula muzuk fei chu la in mel ma pa chu akil ta chat maya chu mai po du tok lo pirkang lopin suak lian amin pero ti in palai karon tira in do in thang zo kamo hetia in che ta wang hian in khua kan chimi vekang ring tak chuan ati chuaka thing bulden nan a mang ta mi a mel malam som vel bak anom talo ral tal tum lian a chu an sapatal tak mai chu thuak lang hungin an let pheng phung mai pani chau chuan zuata a an ni lain an chempuian the tha an ding sai lak to mai ani thang chua pa raldan hlai ba ho tu pa chuan suaka bukaron chom chho teu kolte zona tenen khan an ral thuam kha khom ula midang in an samzial ron hlepang cheu atia tlangwal ho chu an che chuak le ngal sanga thuk lo te a thlan lain mel malam chu an phum ta hloma thang chua pa ero ruakin buk lama pana aral thuam chu tlangwal pakhatin ron kengin aron zui boka bukan ron thlen don chuan buk ngak tu tlangwal chuan mau thei kengin alo muaka aza mel hle mai mau thei chu akhiat khola lalte chu ron mel zukin khodanga hoile ngala buk bula an tuilang na avakalin ain sil zui ngala aron le chuan lalngur atelam hoi chuan kha in valho tling vele helam kongin ron zo kaloring mi alova kan mabak min choka ti te upu te u zanin chu zanria kan kil tlangang chu mole asam tuai pa chuan aron ti chuak ta buk tuala chuan a thuwa lal sai to na chuan pasal tha kha in vana savele engatia silai mang velo nge in ni le in ral be dan kha voi khat ma kalam hungai mi lo pui takani raldan hlai ba ni om reng in lo ni e ati chuak ta thang chua pa chu akiai suka khai pu teu aza tha ke kha kan ral tal tum khan nizan in riana thanga khan tumpa nga vo thul om mole kan tan la athan hem ma ni che hei taka
tona kha lalte kha rammu han ni kha vashit vazon sak to atui hang han hop se chutilo zong kel khum khuate zol sang khuate mun hluite kan tlo huna me tha min me puilo dange atia lalte chu anangai lo thu an lo soi ve na samaya ma se to na te chu an chuak ta thova raldan hlai barual an lo thleng ta silai po phung som ni lai an ron hona chem puile feinen phe chuan thanem takhi ani ral tal tu ma chuan kan lung bing tlom tu ta chu an ron thleng ve ta mo hadam khan lo om ro rangku ngale than lian amel pa chuan in benga fing hle mai zan re apo in per thona theiania nuisuk chung chuan atia ama za na thil thleng kha an hre chuak zok mai le pasal tha than lian a chuan khai nang manin lo ni mo ati chuaka ral to na la chu alo kiai suk du chawa heti lai hian an mi man pani ta chu thang ki mabula an ron thing thit tir ta ngala thang chu pa min meng chu adang lam ta dai mai chiang takalo en tu ta chuan amit menga sara zam rai tian muwa heti hian aron tong chuak ta nimina katlangwal te karon tira in lalwan thanga chuan suak lian amin pedu lovin min lo lam bun turin aron tir chawamo suak lian na chu khoya po biruk tir ula kan zong mu tho thowang han ho ula in lal ne na chuan naktu ka khuwa meiwa pa kan san tir don ti han hrilang cheu nang ni po pulhri tlan san tluka man moin khuwa chua sanang cheu naktu ka in mel ka mu zongin ni chuakin mu to ngai lovang chem kha pakhat ve ve pe ula siktui han tulula tlan rang ro se ati chang faka chu vele tlangwal te chuan an phuarna an ron cha saka chem puyan the thla ral thol pakhat ve ve pe in an kaltir ta athil ti dan chu sang ku ngate chuan makan ti hle na engma an zot zui lo pasal tha than lian ale ka moya te chuan tlangwal ho khomin buk an han sa zunga chuti lai chuan ral dan kholal fapa chuan laltele lal fapa hi chuan kabuk min trom puite se tin uluk vak do su helam konga hian kan le tin karing lo mong puilal le mong kon lal khi una wan nia mong kon kan nuai tel lo zongin kan in rin lo lai an chuanga ke ni angin lam kal turan tir lok ve ngai mi lovania atia ama la chu a hlim zo ke moti mai tur hiania chuti lai tak chuan lal ngu ra chuan engatia mi run turin lam kal tir lok sia nge mo in ni le makati zong taklani ati chuak ve ta raldan lal fapa chuan mi in ring lo lai be zong kan ti mi ani lo ve fia fak chuan ati chuaka makan ti viau zel zong ani hi zanria buai pui chuan raldan tlangwal an buai mama zol sang le apui tu ta khuwa in puyan tum chuan kan mi khual ta chet ve kan phal lo an ti miu mai si an tlom ngai na le an che dan zong makti in zirturan mu bel zel zong ani to na ta thian dun po lo ho to in vashit pani ve an ron aka an siam ngal zunga lalte po chuan an thlir ve tangot mai ani reivak lo nuwa chuan chang el na an pha po phuka bu chang ru man khor khuchum chuma sa an han chung vum le nuka lalte hluya chuan thang chua pa hovin an thua an zinga upa ber lal sai to na bar ma chuan tu man baran tum lo lalte hluya chuan varhit sa nen achikim hle chuani lal sai to na chuan cho chu an bar pu ka satui hang mau theyami chuan an tlen thak tir ngal zata chumi nu chuan zanria chu an kil zui ve ngal zata tlangwal rual ti taka an chola ka tha hle mai ral tal tu ma chuan fiam thu hian keni chu bu chau ni lo sa po kan dua sakhipum nga hi kan voi khatla to kani kha naulu ti ati no a han tia apalian phian nen a chavoi khat bar po alien hle chuni
chutia an nui huk lai chuan tona an nui hlan khan sarang lian than zel tur o a han ti zui nga la zol sang lam ho nui a zatel tel mai a phok vei phian boxia soi ang tak takin raldan lam chola kana hle mai sangkunga le te kong a po chuan an zinga tel ve an chak le chu ani zanri an han kil zo chuan vaibel an nun sapa raldan thang chu pa chuan anaw te ho chu melin zanin chu mong pui khua ka han thli thlai ange kha kan lo te khalo ti tha ula zanre aron kir ka tumang suka ipte pui kha to ke atita a suka chuan lalfa pa keni po kan oma tlangwal tam takan om hi hadam zok te atia thangki ma chuan nilove suak liana atlan bo manang ti ka hlawani zui ka ngai lovania tlatfal lok ka mamoni kamu pui hi lo tu atula kan lalte po khan chol hadaman mamoang in suaka kaum lo chuan kan nau te hi inhuai om ve kan ni ti sherang thinang che thu pe o tak chuan atia suaka chuan ipte puya pe ngal vata lalte lama hoya lalte u min thathiam mai aniang chu hei kanau te ho len hian lo in kom ula ramulai ngang kan ni sia ati chuan lal sai to na po abu ngata thang chua pa thang ki ma po thim china aliam ta a raldan hlai ba an ti mai an ho tu pa zet zong an thathiam chi lo ani mele muam da vela ni ang ti chuan lal sai to na chuan raldan pasal tha te u min thathiam ula in lal hian fapa anei ka shami alafa afanu khangur than pui ni in ka sia ka kumpi atam ta deuh nge ni ka thathiam hau lo mai ka ti aron ti chuak ta phong mai le chun zom zel tur